chante pau tu YouTube channel a kan lo lo ma che Luka chuan anin zone vel ni a hriat chu lan speeder atang chuan a han bi chianga mei khu na satak mai hi aron chuaka tu tene mo chuan ankol oina te chu an be ani ti a hre thei ngal maya lan speeder chu triawvut in pha duai mai chunga chuan atum tira anin kang kholuai luai lampan chuan atlan ta ngala tlang kang main a khungwai ngoi maya luka chuan tlan lu a han tumrok maya mei khu chuan a hnol kir thuaya na satak takin a khu bor bor mai boka mei khu in a urna sat ema wangin a mit atang chuan mit tui alo chuak nge ngai maya chu chuan a thil mu ati pheveka an bung ro da ne na chuan tlan lu a han tum le a chu po chu alo al duai duai mai to a ati thei om chun chu a chau tak tak ma a lan speeder a thlo chu ani mai ma se luka chuan thei to paringin an kul oin an beri a han ti tuar tuara ma se tu man chang silo mei al hlu lo kara chuan a an kul te chu muthanin ain hria ma se amita mi tuite chuan a thil mu te chu ati pheveka engma chiang kuangin a mu thei lovani chuta luka chuan alu chu virmup mupin a hria a ko mu te chu alo thim tual tuala ti chuan ni kho shelovin tual chara chuan atluta a pindan lian tak mai banga screen a chuan chiang zet zet mai in arsi mak tak tak mai vir luang luang mai te chu a mu thei renga chu screen ma chuan palian pui mai Darth Vader ate general tengate admiral moti ate governor Tarkin ate chu pui thu mel fein an thungoi thap maya moti a chuan check ma saber chu kan zo felta kan be pui thak na lai tur te po kan rel fele engtin nge kan ti tak zelang aron ti chuaka Vader chuan ama hriat tham le khian khanu la kha achak si a thil ti theina anga viau mai si engtia ti chinge ni berang o ama dop la kha a han ti sup supa Tarkin a chuan oring tak mai hian chu chu lom lulul na ringot hian engma kanin thlen chung lawang a han ti char chara enge isoyom zia chu tun hi kan hun ton ro pui ber tura ka ngai tlatani tun hi kan station chakna kan man hunani admiral moti I thu puang dar tu te kha alderan kong lama masil turin shilro kenobia chuan mei khuina urlu tuklo nan a hmai chu puanin a tuama R2 le C3PO te chu tul ve heklo an pathum chuan mei khuloi luai chunga chunan tlan luta ruangan mu ang te chu pon lama an thiar chuak ta a zawa chhomani se an khonga ivetlat mei khuan sat ema wangin an chuaka chutian boilai lai chuan kenobia chuan alu bulloka thilri chur chur hria in ain hreta phut maya ri lo chuana lam chu han en ngal thuaya chuti chuan abula chuan an lan speeder chunga tuma om si lo chu aron trumta a robot pani te chu a hui zawa lan speeder lampan chuan an tlan ta ngala kenobia chuan akong khar chu a han hong hal wata a chunga chuan chelo chang lovin luka ngei mai chu alo bok sopreng maya ma se chuti lai la la chuan luka chu aron har chuak ta ngala kenobia chon zoi te hian luk kanaw apoi ka tingei mai imperial sipai hla zia le an thil ti theina chu he crawler atang hian I mutok to viau mo kalo ti sin a han tia luka chuan chulam chu to karil ru ka siam ngeta kan pani in Moses le thlona hmuna kan kalang chutatang chuan alderana kan kalang heng imperial sipai te chetan hi katem hnem talu tuke katan helai hmuna hin pe sei tura om talo kapa anga jedi ni ve ka chak em ani ati chuak ta phong maya kenobia chuan luka chu a han ku phota a tha ma se Moses li chu kan panang atia robot pani te chu a kauluta ta toin an omna arsi re rui mai chu chatuna tan ti ni om fashanin an thlo chu santa a luka le bena chu speeder atang chuan an chuka an thlang luka khote reu te alang si ma se khoro pui mel tak mai chu
mual pawng atangin an thlir ta a chu khawkawt chhuah chuan thlawhna tum hmun lian tak mai a awm ruah a kenobia chuan zoi te hian khu khuma Moses li thlawhna tum hmun pui chu ma se kan film khur hle angai don ani a han tia he khua hi an kor hit ai chuan mihring po an tam jok em ani thlawhna tum hmuna lukan speeder a han tum tir chi chuan mihring ni meu si lo sang tak tak khol ni om jok tak tak te chuan an ron bor ngal tup tup maya luka chuan he khua hi imperial spai ho hmun pakhat ani ti a hriat awangin an tan film khur hle angai ni ti chu a hre chiang em ani arin ang nge chuan imperial spai pakhat chuan apan han pharvaka ongai no bei lo zet thian khangin robot te kha khoyami nge in nei aron ti ta a luka chu a han ngoi de wang phota atopa chuan hral thei an ni aman po sang vi wang ti in a chang ta a chimlam atanga local em ni in ni lo bestain khuwa tanga local kan ni bestain khuwa a in identity card phoro ati ta hlat maya luka chuan min man dona ni hi le atir rel ruman hiala luka ham hai tak maya a hoi lai chuan kenobia chuan identity card in en sakangai lawang alo ti ve ta a ama bok chuan heng robot te hi idu zong an ni karing love a han ti zui le zaya sipai po chuan heng hi ka du zong ani karing lo in kal thayang ati ta a luka chuan alan speeder call chu ati nung le a kot thler zim tak maya chuan alu koi pui ta a in lian tak mai pakhat longmi te cholna ni om tak mai zona chuan kenobia chuan luka chu ding turin a hril ta a luka chuan kongkhar hon pa chuan alderana min hruai tur pilot kan hmu thei mai chu iringamo ti in kenobia chu a han zot le a kenobia chuan he ina hian an tam dona lom an zalen mel hle na a film khur hle ro ti in a han hril ngala in chung chu an rin ai de in alo thim zoka ma se mak tak main a chunga lo om te chu chiang deuh devin an hmu thei tlatani in chunga chuan bar ni om tak mai hi alo om ruwa lukan ala hmu ngai mi alo robot te tak te tle deuh ver vur lian tak tak te a then te phei chu zong ang maya mul nei chup mai phulip nei shrep shrup mit za don mai te chuan luka te chu an lo en thup maya kenobia chuan luka chu in kilama amihring pui tlem te lo thu te chu apan ding pui ngal chata kenobia chuan zoi sup hian corollians long som mangpuk ani hota lom le anti su suwa an kalai chuan mi mak tak tak te chuan ringlel ti hriat fashan hian an lo mel khui hloma chutia an kalai chuan a hnung lama tangin mihring ang tak mai palian em mai hian luka dar chu aron soi ngek maya chu pa chon olian tak mai hian hetiang thil kan pe ve ngai lo alo ti pung hmut maya luka chuan engmo a han tia palian a chuan heng robot te hi mole ti pa in r2 le c3po te chu a ko ka ama bok chuan pona anom turani anei thei thil kan nei lo a han ti le a luka chuan pona an robot te han hnut chiangot mai chu a thla ka ti sia chuwa chapa an bulvela arsimi mak tak tak te chuan luka le a robot te chu an ron kil nai tuau maya reife angoi hnu chuan luka chuan c3po te hnena chuan ole pona vo mai ro min lo ngak don nia atita a c3po chu abu ngata r2 nen chon ponan chuak ta a luka chuan aum na nga ya om reng chu himdonin a hriat lo wangin kenobi omna lam chu panta a chuti lai tak chuan ben a chuan pasang pui mai anui zonga a ha zong po lang thei pakhat hi alo ti pui reng to maya luka chuan uki santi nam hi chu alo hreve photo a ma se uki su hetiang hi an niang ti ngai na reng a hrelo ani an hmai chuan gorilla hmaya ang em a mitrong englian tak mai pahni an neya tin an taksa chu muldum sei tak mai le cha tak mai na khu chuak vek bok luka an lampana kalai mu ve le chuan uki pa churing em mai hian a han nui ta a luka chuan a hlau hman hle nge a ti chuan an ma ni va po ta lo chon thu thleng ruak pakhata chuan a thu ve ta a dokana an zu chop in pa chuan mi pui chevel chu a thlir ta zoka chutia a thut ngoi reng lai chuan a dar chu mi pakhat hian a ron pother sok maya luka chuan a han en thuaya
ala mu ngai mi alo mel thar a mule ta abula ding mul thur mai chon olian tak mai hian Nicola Dioge Uldugar arantita a luka chuan an tong te chu hrise su ma su se in chona oni ti chu a heilo ma se han cholet chi ani lo wangin a heider lui tangota chuti lai tak chuan an bulvela chon mi mak tak tak te chu an lo vir le ta tu maya an mela tang chuan luka chu an ngei lo hle ani ti chu a hriat thei maya chuti lai vek chuan an bula chon mihring pa ngai pahni roi ti hriat fashan hi an local ta a pakhat jok chon luka hne na chuan an ngei thei vak lo che ni hi a han tia apoi ka tingot mai keini pon kan ngei thei lo che thian pa apoi ka tingot mai I tong kam chuaka apoi ngot mai I tel tam hle mai min musit hle ni mo I kalna en thate thiana ka film khur khopang I thi ani mai ti pain ngei om deuh main an nui ta ngek maya luka chu asaman kher mai ma se heng mi te hian silai thatak tak an nei tla ta wangin atan che ta har sa don ani chuti lai tak chuan abula chon kenobi chu a local vea ozaidam tak mai hian tiro le ikalang aron ti ta a luka thau tur che chu a ma a lo chau tu pa khan a khabia tak mai a lo chum chor maya luka chu apate zok ngam ani boka aleng dor maya alo kil tu te chuan mun pe ni om takin an lo kian ngal duaka a then te chu mak tak takin an chiar hut maya luka an diriam ani nge yang le chuti lai tak mai chuan bar ngak tu pa chuan asilaya luka te tin pa chuan he ka hmuna hi chuan in bei ka phal lo heta ka phal lo aron ti ta a chuta in chunga om ho te chu an phun ta mur maya a then te chuan an kutum te chu an lo vial nau hlom maya buaina a chuak tak ngil donin a hria ani che kang chu bar ngak tu pa chuan asilai chu chunglam hoi zongin a mek puak ta a chuti lai tak chuan kenobia chuan a kol nam eng chu a met chara mi pui ma chuan a ronding chuak ta a kenobia chuan muang changin luka lo omna lam chu film khur deuh main a pan ta ngala luka hne na chuan kanaw an hliam che ni mo an tia chuti lai tak mai chuan uki pa mul thup mai chu an lampanin a local ve ta a kenobia chuan hei hi chiubaka ani hi kan van sang longa kan chhor tur ani hi an long kapte hne na min hruai don ani atita a chiubaka chuan tirule atia kaptein pa jong chuak turin an chuak ta a pona chuan ngak hlel ti hriat fashanin C3PO chu speeder bula chuan alo ve sek maya ning om zet mai hian an valo kirle har em long pakhat ho tur mai an nisia atibal bal reng maya chutia an tin dung reng lai chuan an pialo ka tang chuan imperial spei pani hi an lo lang hlol maya C3PO chuan a thian pa chu speeder phena a hruai ngal thuaya chuti lai tak mai chuan chung sipai te tok tur chuan RCMI pakhat hi alo chuak ve chi mai boka an pathum chuan an ti ta sep sepa C3PO chuan ring hlel ti hriat fashan hian e khai thilakal sual don khop mai atita a uki pa chuan luka te chu pindan pakhata hian a hruai luta chuta chuan luka aya upashet tur tlangwal pakhat hi alo thu khar maya chuta cheubaka chuan engemaw hi an thil su a chupa chuan ikol nam eng chu I hmang thiam hleang mo Han Solo kania Millennium Falcon long captain kani Alderana kal tur long ho tur in zong ani mo alo ti zung maya ama bok chuan enge kan phurang an tia keile hetlei role robot pani ni mai buaina in neem ni imperial honen in zom na nei mi hek lovi a time naktu jinga chon kan suak don nia heti lai vekian an chu san to bar chunga chuan zon nei ni om takin imperial sepei pali lai mai chu an lo luta a bar ngak tu hnen a chuan engengemaw an zot sepa bar ngak tu chuan pindan pakhat chu a ko mu ta a alukale ben ha chuan R2D2 chu speeder chunga chuan an hlang lu ta C3PO chu imperial sepei an lo lan le nan lo entry thlai vel turin an duty tira kenobia chuan hlimom zet ma hian Solo khan along kha afak viau maya tak aniang mo an tia ma se aman kha ti to hle sia aman kha kalungai vak leinem ma se thil pakhat speeder hi ishalanga yang luka chu
anin ngai tu wangwanga atan he arsi hian belfak tur chuang anom to lo a in le lo a chan to tho bok si ole shalangai chun kan shal mai turani ati ve ta a in chung lama ve thung chun solo chuan hlimom zet mai hian chewi kan ti fu don khop mai khang mi te kha mi poimo tak chu ani phot mai ti te kan fal kon long po chu ifa en chiang miang kan jin hladon na samai si a han tia solo ading che ti chuan anak nem chu na zokin a hria a hoi ki rual rual chuan anunga chon olian tak mai hian solo khoya nge kalituma aron ti ta a aron betu chu baibdal nam palian tak mai ni a mishing nimeu mang silo mit meng hring kul mai ani a anar zona chuan non ni om tak mai hi a om boka in ho tu pa ka va mudon alom zaba chu sum ka hui ti han thil nga lang che isum hui dan tur chu isoijing to hle mai solo ka oi seng talove zaba hne na idot sei hril turin ka kaldon to lo ma se tuna chuan kati tak tak to lom itana tlai to solo ilong chu zaba ta ni ta keima kaltlang lo chuan ila chuang lawang iti chiamo ti te po nai chuak tiang heta nge hian thil chu kan ti fel turani idu phot chuan le ti pa in asilai mei khu le eng silai hlo om lutuk mai chu a phoi soka ama chou tu pa nen chuan anin vaida chiam maya pindan chung chu trek tlang mai in aeng zok zoka a khuluai luai boka mei khu a han re fel meu chuan a be pui pa chu som ti ti nulin chuata chuna thal tareng maya han solo chuan asilai la khu vut vut mai chu apaya khung tha a chiu baka nen chuan an chuak ta a han solo te an han chuak che ti chuan an pialoka in lian tak mai tang chuan sipairal thum lo om pui pui mai keng an lo chuak ta truam maya chung sipai lo chuak te chu tu man lo dan an tum lova dana hnekin an lo tomim jok hle ani engang pon chima se tu man an soisel ngam tlat lo lalber emperor minga kal an nimiawa chuti lai tak chuan thlilum tak mai chuan moses li khokong pui chu an chema triau votin atuam nga luai luai mai ani an tomna tang chuan artu di tu ale si thri pe te chuan imperial pai ho chevel chu ngoi rengin an thlir renga si thri pe chuan a thian pa hriat thamlekin nangma wang vekani hilaya tumreng ai chuan master luka thla nuaya tomila kan himzok ngei omsia buaina isiam hnem talutuke antibal bala anom na bulvela chuan lan speeder thar tak tak te a hlui deuh te po ain tlar dul maya ma se heng speeder hi label tura kal an nilova an ta shal tura kal an nizok a leitur pa chuan adu tokin luka speeder chu an en kuala atopa chuan buk ngau pa in luka chu poisa a hlanta a kenobia chuan adai bak chu katumange atia an kalson tangala chutia kotlera an kalai chuan an sirlama in pakhat kong khar chu aronin hongroka mishingang tak mai ma se mishing aya niam si adum veka in thum hi ron pen chuaka ma se lukate amu vele chuan in chunga chuan manmo takin atlan lu le ta dai maya chu chuan kenobi ngai ati thalo man hle ani thlo na da na mun zol zau tak maya van sang long lian vak lo changkan nang maya bial mai chu silai keng mi tam fe mai hian an lo din hual tu humaya chuta an ho tu pa ni om pera lang chuan ring zet mai hian solo lo chuak ro kan hual betla to che a han tilung lunga min hual fulo hleang chu tung kam toi te mai chuan jaba da hata anti chu ati thin ur em maya chuat chapa solo chuan amai chan nge ya kalo ngak reng chelom aron tile tangala jaba a ti ngai na shelo chuan chiubaka silai ken en reng chung chuan han kanaw min tilung ni lo jing kher mai ma se sum inei thei silova helong hi chukata ani to grido pon anti veteran chawa hana chuan ngoi ri te iluru aring deuh em mai grido kha keima thatura imiroi anilom ni anti le vengat maya teulo mai han ishelovani engwangin nge ka thi tir mayang che katan iu yom lutuk areng thua min kalong hi an her don tlat chuta poisa chu ka pezo kang che iti tlat chun ma se min bum le ani vai chon iluman ka siam nge yang
kape em ang che jaba lung thutakin kapeng che solo chuan atita a commander chun dat vader nena chuan spade pot lamatanga zon antumani chiang mai a hantia dat vader chu in ngai to muk ti hriat fashanin a hoi vo maya chuti pa chuan an battle station ral thum te chu chuang om se thian a en kual dun mai boka commander bok chuan kapu tuna chi khan report an ron pele a robot pani wang chi kha ani om chu atita thut maya vader chuan thinrim zathian midang thon bel vatro dule planetary governor chu lo ngoi mai te se min hriat chu vai chuan apoi thui hleang atita a commander chuan buk ngo pain ole lord vader atita a luka chuan kenobia le robot pani te nena chuan sole chibuka poding to lolom antia chuti rual chuan chiwa chuan luka te chu aron mu ve nga la a hui zo zawa ring tak takin aw lung boka luka te thian za ho po chu chibuka te omna lampan chuan an hnunga patoi te mai adum veka in thuamin azui ve ni ti po hrele klovin an tlan ta loka chibuka chu an mani muak turin alo tlan ve boka thli chak tak mai chuan a mulfit don te chu an chemleng duai mai thina luka chuan ara april ru hle maya ma se alderan thlenana an long ho thei chun nei tu an nimiau si alderana han kalo vai se chuan arsi bom in kungkai na khi a chevek donani solo bul an vathlen chuan solo chuan kan man mo deu ngai don tlat mai atia chibuka chuan long kong khar chu honga akhal tu thutna chuan a thuta nga la chuti pa chuan switch mak tak mai hi a kele kute chuan a met lor nga la an lut fel chia ti chuan an pia lokatang chuan imperial sipai tam fe mai ral thom hlo om tak keng an lo chuak ta tuam maya chak deuh mai in millennium falcon chu an ron pan hnai zela hlo om anai an hna khir si longpon lam hlavak lawa chuan ka mai in ringin an silai te chu an lek chuak ta for maya long nei tu pa solo chuan chung imperial sipai local te chu a hmuta thut maya atlai teu kher mai alu buloka chuan trekang tak mai eng chak tak mai hi alo lut zuaya solo chu alo bok thlopa a pistol chu a phoi ta ngala bokman lo se jong a chiang viawang chiubaka silai mulak tleuna kha hongvatro tlan chuk watang ati tur maya chiubaka po chun long khol chu a han tinunga a nging loi maya imperial sipai silai mujung jam chuan a chung chu ati eng zuai mai bok imperial ho tu pa chuan thlo chuan tum kapru ati tuara a soi zo man lo falcon long chu a room tuara van lam hoin a thlok chuak ta wang mai le han solo han chevel reng chu a zei kher mai lokale kanobia chuan solo chelai chu mu nom ti om zetin an en rengota a khalna si da chuan chiubaka chu a thu ru ngul maya khol khalpa chuan a malama dar thalang lian tak mai polama thil chevel thlir na chu ngun deuh mai in a en sek boka solo chuan dar thalang chu a han pi ve zoka buk ngo pa in hi imperial destroyer palivelin min zui tlat mai chiubaka silai mulak tleuna khavu rengro van sang thim tak kan thlen huna kan zuan bo santa idon nia atita a solo chuan anlong chung kiltin mai chu ngun deuh main an en kwal zung phota adu to ka thlir kwal nu chuan ngun deuh main pon lama thil chevel thlir na dar thalang chu a han thlir le a imperial longpo panga vel chu an lo thlok me kani khu kan biruk san man lo te chuan le a han tia luka chuan in long hi achak viau kha ni soisia tlan san dai ila ani mailom alo ti vengota solo chuan thinrim zet mai hian ilei ka veng thadeu te naupang nang ain thil chu ka hrenem zokang long pali layan ni khu a han ti man chawa imperial in do long pakhat chuan engdum pol chak mai hi aron kapta a falcon long chu a nging loi maya kenobia chuan ani engtika nge kan chuan chuang solo kan la zuang chuak thei ri lo ta toin arsi po na hnuaya kan la om tlat
minute fe la nga yang atita a chuti lai chuan imperial long te chuan an ron hnai sot chela engdum pol chak tak chi in an ron kap ta chiam maya silai mulak tleu na chu vulo selang chuan an ke dar to nge yang le reife an ron ka hnu pe chuan an silai mulak tleu na chuan atur tangang lova solo chuan kan silai mulak tleu na a cheta tlat mai in hren pe na kha in hren ti ro u kan zuang trep kan ti sul vai chuan atita a an hnung lam thu thlenga thut pa in artu le si thi po ti po chu man mo takin an kong chu an vet ve mol mol maya admiral motia chu man mo deuh main ro rel na inchunga chuna luta inchunga chuan general turkin chu screen ma hian alo thua motia chuan buk zau pain alderan kongtum chu kan pota ithu pe kan ngak ringe an tia turkinan ngoilok te moti ati lai tak chuan kong khar pakhat chu aronin honga lia organize chu imperial sipai pahni in lai tatin an ron hruai luta anunga chuan dat vedera alo kalboka turkina chuan liai lam a hoya o ahan thian khar khar phota ishiamo princess organa thila poidon chawania arukin helho mun chu kan chui ru zela ma se isoi tum chu ka hrialom turkin soi sak min tum ti ka hria e ani mai thei princess lia ma se ithi ma in keima hmuna khualiana tan ka som du che anak tuk ni lo chuak le se arsi bom pui kaldan tur chu irin ang ani to lo hleang in huang tau sot khermai ma se in huang tau na hian empire hi azom khom thei chung lawang ma ni in rek hlum ang mai in ni general turkin chuan nui sak pa in kan la hriang chu princess lord vedaran engtin nge angayang chiti hi thil chut thui chi takani karing an ti venga ta ama vek chuan tuna tanga re lo te a he kan station in do thom no chak nei kan en chin don ani ama saberin alderan arsi kan bayang chu chu a chin na chau alani don ani chuta chun I thian hel hote an omani lom ni an ti zom daya liai chon makti om se thian in ti theilowang alderana boina po aum ngai hleinem sipai po anum velo reng reng an ti vengota turkina chuan organize mail en ran chung chuan ngoi te princess lia in fiam ka pei to lo thangkam ruk in tumani jok lek lo mo an ti le ngata liai ti ngai na hrelo chuan alderana tuma an omlowang datoin arsian omvek atita a turkina chuan tifu intizet thian athu soi chu ihriamo vedar arin tlak viu mai theiania han ti pota abula thian te hna chuan ole gentleman datoin chu hriam hreinen lutang chu atita thut maya ma se datoin chu ral thuam nen kan pandon organa I helpui ho chu an chana chaw tiang chu ma se ni chin khan kabula ni chin om velo alderana po I thian te an tamang kan lo ruam man to angin alderan po kan chudar vekang idule datoin kan cheudar lai chu ilo en ve don nia an ti phota sipai ho hna chuan khungle ru a han tia a thian te kan suwa samlai a mu ve ngei turani ati zuya solo chuan zeizet main an khol man te chu an endik zung zunga a thian te hna chuan kan imperial thian te chuan min ron zong mu to lo leang le ati chuak ta a kelkhata chuan chibaka chu ngai to muk om fe hian alo thungoi vungvunga artu di tu chuan kom tum ni om takin apula afkal hnaya chibaka ma do kan chu awaki kar kara chibaka chuan thinrim om set mai hian alo mel khui maya chuti lai tak chuan luka ve thung chu long chuat lai taka ding taw maya a kol nam eng chu chunglam hoin a kengwa boka chu kol nam lo om taka tang chuan khuai thlok ri ang tak hi aron chuak veng veng mai boka a chevel chu solo chun ngun deuh main alo en kar maya chuta kenobia chuan tuna chuan ni ri lo veluk
ingun nam hriam tak kha iveng tha turani jadi ho point an film khur pui thin sia po ka hril to chika chakna hlom ani ti po i hriat to kha enro ti pa in dar thalang hlom niom tak kun tum tia vel hi aron vor phaina la chu bol chu luka lubul metar khat om vela hla a vir kol ta pap pap maya luka chuan a kol nam eng chuan bol chu a han vai puata ma se bol chu ma nia nun na nei ang main a thlok la ta thut thut maya luka chuan apan hnai le a bol chu a han vai le puata ma se bol chu a leng per ta dai maya luka chuan a kol nam chu ti ding man to heklo amal pui zona chuan han vai put maya a thoi deuh chau ani che kang chu engma phei chu tilova ma se a thal chiang kher mai kenobui chu anui saka luka hnen a chuan itile turani he for somje hi jadi pasal that lukin i hre chiang turani iril ruin ithil ti tum ingai tu to turani lo iril ru chu itum puipa hna ida thiam turani chuti chuan he force ka ti hi i hre thiam mayang en le ro a han tia bol chu luka malama a the kang le ta a luka chuan kol nam eng chuan han vai le puata chu vele chuan bol atang chuan eng sen hi aron chuak zuka long chuata chuan atlata a engma mu zui tu ra omlo kenobia chuan for somsia i hre thiam do ne ti pa in kilkhata thingrem chu honga achunga thir lukhum mak tak mai chu phor chuka luka chu khum tirta a luka chu mang ang om je thian athim lutuk engma ka mu theilo ka vai palang che kal kiang ro obi1 engtin nge hetiangin mi ka pei thayang a han tia kenobia chuan force mangin i pei dona lom ka mu theilo iti chu dik ma se itum puipa chu mu thein na omlova itum puipa ro chuan a mu thei nge yang che ingai tuana kha itum puipa hne na cheng to dona lom atia ma se keima le keima ka inti palang nangma in ring tok tur ani rengalom in ring tok na inai malo chuan for somsia i hre chuak chuang lawang a thut mun atang chuan solo chuan makti om deuh main luka te pu tu chevel chu alo thli reng ringota lukan ati sual chang chuan war tak takin alo nuya kenobia chuan bol pakhat chu luka mazona chuan a han lir chuak le a luka chuan bol om na lam nia rin chu a han vai le thut maya mu thei heklo ama ki kortlang chu a han vai fu a na tuarin a tre tur maya atum tok tok ringota kenobia chuan khatin ti su imit le ibeng man itumani kha iril ru kha bola khanda ro alotia luka chuan akol nam chu bol zona chuan a han vai le put puata a fu ta ni ngei turani bol chu mun thum vela leya aleng talop maya luka chuan a thilzir force chu adu tok ta ni ang lukhum chu a han hlipa a mai chu thlan tuin alo bual hu zui maya solo chun nui chungin ti palani kha alo tia chuti lai tak chuan long kil khata dar thlang pakhat chu aron eng zok maya chiubaka chuan alo mu thuaya solo local te a han tia solo chun chiubaka chu vapan thuaya alderan kan neita kan muang hretanga eng chaknein kan kal to turani chiwi ti ro le atia an tho tu na long khal na inchunga chuan an luta a solo te thian dun chuan a ma poa an lo ti fo thin angin switch me na mak tak tak tele khol mak tak tak te chu an ti nung tran ta a long chung chu ari hum hum maya solo chuan long khal fung chu an kuaya ole ole chiu supply ta lut ro in ring ro a han tia chuta solo chuan a khal fung chu a han kuaya long pindan chung chu ade zuai zuai maya chuti lai tak chuan an long millennium falcon pangrula chuan lunglian em mai eng vur mai hi aron thlok kol thuaka anin norna anabokani ang falcon long chu a nging loi maya luka chun makti le lau thong ti hriat takhian engeni ta alo ti vara solo chuan thil akal thale ta e kan van nei dona ni ang ma se mabak lien tak kan la nei van thlipui asteroid storm alo thleng don tlat te na in chuan kan omna lai hi aladik ma se thil pakhata kimlo alderan ati tatlat maya kimlo a i atai lo
naupang nang ain thil chu ka hretam zawkang thlipui alderan chu alo chem son ani mai thei sin ngoi chip chamro kanau ti sen te chuti lai tak mai chuan siren aron ri chuak ta ri maya solo chun pon lam thirna chu an bi thuaya long pakhat kan pula om vetlat mai ma se ka mu chiang thelo adita a min tran pui tu tur an ni nge yang luka chuan alo tingota bena chuan han thlir ve wanga imperial indolong ani tlat mai adita a chuti lai tak chuan an long pon lama chuan thil apuak ridura an long chun na satakin a soi lop lopa luka chuan e heu min zui ani mo an tia solo chuan oilo ti hriat zathian ta toina tang chuan ni love alo ti maka kenobia chuan pon lam en na dar thalang chu han en wanga iti de ke solo tie fighter in do long ani so ativeta a mase chutia anti ti nap nap lai chuan an ma ni ron virvel tu long chuan atlan pel ta daya long khalna pindan chunga chuan ngoi ringin lukate chuan tie fighter chevel chu an thlir zui renga chuti lai vek chuan makdeu main an hmalam arsi hlom zinga apakhat chu a eng ta tual maya an vai chuan en mai po in an ngai a thatok lo hle ani ti a hriat thei mai ani arsi bo ani nge yang le ani mai thei imperial sipai rual po ani mai thei bok a tha e chak devin tie fighter kha kan tlan pel turani ti chuan tu man mi le khal hlek lawang arsilian tak mai chuan an ma ni lam chu muang changin a hnai tiela ama in eng po eng na sato zok em ani ben kanobia chuan tie fighter khan so arsilian tak mai so apan tlatin ka hria a hantia solo po chuan empire lal chuan ta son santiri ada ponima na thla po ang viau to zok maya ma se alderanin thla soitur anei kala hringai lo reng atia solo chuan an long chu ama aina han khal chakle sau sawa arsi an mu po kha an hnai sot kwar mai chu arsi chu an han bi chiang dewa ruam thu kom tak tele tlang ang tak alo om treu maya kenobia chuan thokhal pa in thla chu ani lo top mai le van sang mun puyani ati tatlat maya solo ve thung chuan ani thei lawang alien emai siam chop ani thei lawang alo ti ve thunga kenobi chu a thu tha a ringzet mai hian long hi kwaltir vatro ikal thuayang u a thadon hlek lo mai ati ta thut maya adikang ikir phot mai u chibaka khalkwal thuairo chibaka chuan aban hrol pui mai le mul thup mai chuan long chu a han herkwal pupa long po chu a thlo zoi tir ta hala chuti lai che chuan an long chu engine mo haron su nging loi tamaya solo chuan kol pheta chakna in min man tlat mai atita a an long khol po chu a thi ti ta tlat mai le thei to pan vei poina so talo chu san an tum zok arsi chuan aron nei ta tual mai zoka luka chuan makti zet mai hian an ma arsi lian tak mai eng em mai tlang lian taka khat chuk mai chu a han ena inga tinge kan nei zela a han ti vengota kenobia chuan solo mel zo pa chuan kan tlai luta a han tia solo po chuan beidong ti hriat tak mai hian tractor kol phethain min manta arsilam pan khian min pot zel ani hi atita a luka chuan chu chhuwa thei dan aum to hlol lovem ni alo ti ve mek boka solo chuan lu thin pa in he tractor kol phe atang hi chuan chhuwa rual ani lo ti thei aum talo kan khol hi ka ti hlum don chuti lo chuan kan tuiral ve kan ni mai atita a arsi chu an hnai sot boka alian ngei mai arsi hualvel chuan thira siam chop tlang lian pui mai ein rem kual veka akot chhuwa ni om taka chuan long cholna ni om tak mai zol lian em thlevur mai hi a in pha a chuta solo te chuan along millennium falcon chu tractor khol phetha chuan thir tui ni om tak tlevur maya chuan a ngat ta chut maya chunjom zel tur